khoya nge I om chunzom na ruati chu motora lu turin ka shil man ora ni e min lo hlap nga la min tam ni na samai sia kabinga chuan ruati o nge chuan uswai ti le du tok ro u ati chu zoite in ka sherei ruaya kalu a ribura kamit athim zuita ka hara kamudna tang chuan tho chwa tumin kalu ka kana ruati chuan uswai hadam ro ti in milo wan vata ka han hoi kwala khuma kalo mu reng mai khonge ka om ka ti a ruati chuan ina kan om to e engma hlau tu ro om lo khami te khatu na chuan tan ina an om to e uswai ka ti pal o ti in ka kut alo wana soimai tur ka shilo rung kong khar alo in honga ruati pa lo luta boite milo chua san lok ta che ati a ruati chungoi ringin a chuaka khuma tang chuan ka thowa khuma chuan ke hlang thla in ka thu a chuta kapu pulal chungnunga chuan nang hi I hna I hri chiang ang tiro ka fanu hi motora shwai kwa ringot hi I hna ni lo sin a himna hi ikuta omani asin chu chui hria em ati a ke chuan ka ti pal kapu ka shereng to ang ti in ka changa ole tu hnuwa ka fanu chunga hi tiang hi a thleng non tur ani lo idam chian ma chu ti hian chol ha damla idam huna I hna chu izom le don nia nangma kha in do tang che ati a ngoi ringin a chuaka kalu chu anaviau maya an tuam bura kabana mun hia hliam ka tuar bok khumlu lama chuan ka tol chawa khumtlang ngengin ka thu ona kongkhar alo ri a ruati chu theitui kengin alo luta a bek velam chu puan panin alo bela e ruat hliami tuarem ni ruat hliami tuarem ni ka ti a ani chuan analave ka tluk zong khan ka intawa apem hlek chawani ati a kabula alo thua uswai ka ti pal lutuk keima wang vekani ka thiam lo vekani ka kut avwana akuna noilama mel renga a haulu tuk ruati ka ti a chuta ka oma lo bein atrap hliam hliama ithiang ti ka hlau lutuk asin ti in a in sut fai faya ruati du to ro khai ti in adara ka wana kanor sona theitu hi kata nem ni ka ti a ruati chuan oni e ti in thlashung ti hria takhian min lo mel zawa theitu chu min thlit saka hemini hian a hna akal lova ina omin akha tokin alo lut zau zau renga atu ka tangin hna akala alo ho ve le karuma alo luta uswai engi an voin lami tha em alo ti vat zela huna liam le hleka min ngai sakin min duat boka tuna chuan kadam thali hle to nge nge ni tin ka nangai chu ka chun zom le to a ruati hi kalaka hian a om dan hi amak ka ti deuh thlet zel min ngai na in min ngai ven em ema meichhia ka biak deuh te hian kalaka a thik thu a chetlat zel ani ni e dik tak chuan ke ngei po hian ka ngai na in ka du ve ani a hmel a tha em ema ami ziala ka du zong tak ani nge nge ma se ka du na hi ti lan ka tum lawa mangai ka tum hek lo a chan chu kan tan ban phak ani lo ti hi ka kut ka hriat chian tukin ka hre chianga ngam lo chala chil hnom ka hlaw ani ke chu anom puile driver mai ka ni a engti khuna po ban theile no chwa mai the ka ni ti hi ka hriat reng a tul ani ni kha chu ni tina kan ti thin angin motora lutin kanin khal suaka ruati chuan uswai naktu khi ka birthday nia ati a kawa ena kanui dewa kan party le do nem ka ti a ruati chuan swal viau su alo ti a ameng nur dewa ana thona kan thlen chuan in bye bye in ka ho san le ta a in ka thlenga dor kalna na ka man thin ruati scooty chu kala chuaka dor lam ka pana ka pi chu a thur tur ka puya chohnulama ka ho phea motor ka silfaya ruati lam turing ka kal le a hei hi kani tin hna ani a ngaya ka nei te to viau mai zanria kan ei khama relote zanria kan ei khama relote ka thu khomuanga ka ruma lutin kanu ka bia a kanim bia zo chuan tukver hongin van lam ka thlira thla adi tran to a thla eng poriai kara arsilo de to te chu an mu nom hle mai kan khua ka thian te ka ngai to a
enge an ti ve ang le ti te ngai to in kan hun man thin dan te ka chui kira chutia enge mo ka ngai to lai chuan mu chuakin milo zem chiai chiaya tuk ver te kharin mu zai ka rel ve ta a atu ka ma taka ka thowa dora pangpar ka leya motora ka thuk ruta a ruati alo thowa a in phi fai zawa anu in boite pian cham chi bai ti in achala afopa rangka chak thi or tira apa chuan boite enge birthday present ka pe kang che ikar hi athari du em nge thil dang jok ati a ruati chuan kapa engma ngai le nem kalom lu tuk ma se vo in chu ka na ka chol do na nang po chol la kan chung kwa in kan leng kwa langa enge ngai dan ati a apa chuan te reng mai ati a chuta ruati chuan milo mel rala chuta ka o ka han thiana ruat vo in i pian chamani mo happy birthday ti in ka chibaya tugin chu kan chung kwa po anuam phian mai a boruak azang khain a hlim om khop mai cho kan eya ruati chuan kapa kumin ka birthday chu hanlom vak emo party emo kha ka du lawani kumin chu simple de walom ka du zanlam program po om lo mai se pui ti em kapa ati a apa chu ngoi vung vunga poilo ve man te ati a chuna mun sang sanga kan leng kwala tlailama kan hoa in kan sen chuan motor atang chuan ka chuak thuaya ruati chu kong khar ka hon saka kapi ipian cham kalom puya che tin ka pangpar le chu ka pe a in chung kan lut chu le ka be se lo lu tukin in chung chu an lo chei moi kher mai kan lu rualin music an lo play ya an chung te ho an lo om nual maya ruati chu an chi baya longpuina thil pek an peliam liama tuwe mo hi alo kala hey nang hi an driver khai ni te ro atia o kati chuan khi fatu hau khi puila nakina an rualin choi e don nia atia zanria kan e khama birthday lom hau an ho zo ti chuan ruati chu anu le pa in meeting room a an ti puya ka room a muturin kaluta chuta room kong khar alo kik dat data kawa hon saka ruati pa lo ni a shwaya boite nen in dan hian kamit ati kham chanania hriang che tunnuwa idin hunle ni na hriala boite hi hlatang che boite hian angai na che ti ka hria ma se isuang to na kha pai bawang che ani lo chuan in chhir rum mayang tunge ka ni ti chu i hria alom ati a ngoi ringin min chhuah san le a ruati pa chuan min zil mol mola ka chang lem lo a soi tur a soi zawa room atang chuan ngoi ringin a chhuaka a chhuah nu chuan ka ngai tua zui na sakhop mai ni e adikani ka ngai tua na alo lu thuk man ma ani hun le ni kan chiar liam ve zela ruati chuan min nai tial thung angai zong che hian min chei bol hi ani ringot mai thil poimo a omani lo chuan ka bi ma changai lova ma se ani telin ruati chuan min du tial ti hila ka soi sol tam om love ka mai che ti thu hi a soi lova ma se a che zia in voi tam tak alan tir thung tlai kha chu ruati ka vashwaya kan lo hoa ruati chu a hlim lu tuka anui deuh yara in chung kan luta committee room a ruati chu apa in a kau luta alo chua le chu ruati chuan mi tui parol kyang hian min lo ena engma soilo ma se alungai ni ti chu ka hria cho kan eya ruati chu atm hle mai apa nen chuan engi an soyang le ti chu ka ngai tuana chuan alian le ta hle maya zanria kan e kham nu reivak lawa chuan puchung nunga chuan in hnung lama khan in biang miang ati a chuak ngala in hnung lam pangpar huana chuan min lo nga ka ti hian a soita nang hi ka ring tok chia ikuta ka fanu ka dangama ma che nang chuan ka nei chun ka fani thunlung min lak saka ti in angoi deuh wangwanga soitu reng ka hrelo ti hian a soi zom li a ka du sak em chia ka ne na hna i tho atang kham ka thiana ka ngai chia nang po in min hre thiam la poisa har sanna i nei ani po in soi hre lo la ka du a englai po in thiani mo ipa emo i u anga emo min ngai la ka du ani
chu chu I theyang tiro ati a o kapu ani chuan boite hi kan nei chhun tak meu ani a hlat theilo chuti ka hria chu wangin pasal nei tir ka du a chumi hma chu I hna hi cholsan ri la ka du ani ama ero chu zan ina naktuk thuta kal lo la kar top lama hian min cholsan photanga boitei pasal nei zuwa I thian le ipa anga min ngai ve te ni chuan I hna kan dora thokle turin ilo kal le don nia ma se boitei hian kan ruwa man na hi engma a hre tur ani lo boitei hria lovin in hi I chua san don nia kadin hun hi min hriat puila khonga in min hre thiam don nia ati a ole kapu kati a min lu san ta a atu khwa lo wara ni dang ang lo takin kan hlim wak lo ni zan khan ruwa ti hne na apa hian inge soyang o tinge anun azoi ta ke mem le tiin mani ka in zota konga katlan chung zong kanin belo ruwa ti chuan min lo mel zau thina engma chu a soilem lo ruwa tin hatho na hmun kan thlenga motor atangin a chuka nim han nuam le tiin kanin thlata a zana lo ni a in hnung lam pangpar wana chuan ka dinga van lam ka hoya khwa thiangin van a fai boka thlaeng tan tir chuan ka omna vel chu a chhun po chia ya ka om zel dan tur ka ngai to a thlatin poisa ka chung te ka thon ve ringa wangin in khol kala nei tlem hle a mundanga hna ka zong don nge kan khwa ka ho don le ti te ka ngai to a chutia ka in ngai to lai chuan ka hnung lama tangin ruwa thi chuan ka konga min lo ko a engma soilo renial nuwa uswai tlan bawang ati a ka chang lo a nuwa ka pa in pasal min nei tira tumasin ibula ka umdu ti ina in sut faya ole tia ruat ka mangai che tia kwa vong ka wachak tak em ma se ruat ti chu ka mangai awangin adu thu cham hi ka puitlin sak theilo ani nilo ruat kala in peilo nupui nei hi kala ngai to thi nupui nei hi kala ngai to ngai lova ba ka I pasal tur hi mi fel tak le chung ko om thei tak an ni nge yang ti in ka tho hoka vanlam ka hoya ka mi tui chu ka dang zo lawang ti ka va hlau te lul em ruati chu a hmui hnoi lam petin a in se ru trewa a mi tui a luang zoi zoya ushuai min hmangai mi alovem ni ti in ka mit taka min ena ka hmangai che ti chu ka va du tak ka bianga chuan mi tui luang ta engtik lai nge ti po ka hre man talo adara ka buana ruat ipa in min hmu chuan a pui don e mai tite ludro kati a kalsuna tum lo kapa hi tinge I hlau em ema ati a ki chuan ruat ente inti pachangla min ente tun hi thutluk na siam rup hun ani lo in beng dai ro ti in amit tui chu ka shruk saka ka oma lo be ya min ko a akut kalak saka ka kalsan ta a ka thinlung aruma anangoi ngoi hemi zana tang hian ruati ka mai zia chu ka hre chiang hle mai ma se ka mai na wangin pasal thatak nei se chung ko nuam taka khosa sela ka du ani katan chuan asang ma ani e ramte ka bia a e shwaya milo be zia sia tinge kan hnung kar tang khan milo be si lova kalo ngai chan lai tak che ni ina te nge an itluang mo alo ti zunga o tluange ma se in rin ni hian kan kholama holo kila katia zirtop zan chu kalo ria phei dona moni katia e te reng mai ingai om lu tukalom tlai chu po lo e ngal la tia tlai chu po lo e ngal la atia ole ti in kan du tok ta a zirtop ni alo thleng ta a puchung nonga hne na voina ka in sunang ti in ka hrila ruati chu motorin ka hruai le a konga chuan ka dinga pangpar ka le a ruati chu ka pe a voin chu hei hi pek che ka chak tlat in me don viau in ka hria ti in pangpar chu ka pe a alom thiam em mai te chu awa hmu nom tak em ka thinlung chu a ru ngoi a ka hmela ero ti lan ka tum lova an tho na kan thlenga a chuk hnu chuan ruat ka ti a
ti in alo hoya anui deuh se ya ni man nuam le ka ti a nang po le ti na kalliam thleng chuan ka thira ka mi tui lo hnam triam triama ka in ngai tu har wata ka tlan ho thuaya ka in siam ngal mol mol puchung nunga chuan hruaya min hri thiam dawn nia dam takin kan la in hmule dawn nia ti in ruati chen na in nge mai chu ka chhuah san ta ramte te in ka thlen chuan min lo lomin min lo ngai ve viau maya keipu in karil rukal bing muk muk chu a zia dewin ka hria ti chuan atuka chuan kan kholam panin ka hota a zin kawng a thui du nge mai khua ka thlenga ramte ka bia a tluang taka ka thlen to thu ka hrila ruati khan ka chanchin a zo cheu chuan in hria lo thu le ka tlaw mia lo thu cheuin in lo chhang dawn nia nu le pa bul han thlen chuan ha adam song songin ka hria zanria kan ei khama ka phone alo ri a ruati alo ni ka ofa voi tam tak alo kola ma se ka la du talo zandar kwa vela chuan ramte phone call ka donga hruai enge thilom zia hi ruati kan ina lo kala sin alo zong chia kan ina alo kala i chanchin ka hril lo beidong takin a chuaka pon thlengin ka zuya u hruai khoya ngei om ti in a tap zoi zoi a chin alo ti a ruati chu ka vakhongai tak em o engma zep theini in ka hreto lova engkim chu ramte a ka hril ta veka ramte chuan ani i hmai ve mia lo ti na em ni ati le a ke chuan o hmanga ye ma se engtin nge ka ti chuana kamit tuye tla a ramte bok chuan thiana khata hon kher ngai hle nem lo chukla ti dan ngai toila a thalo mo ati a min hre thiam la kanin bele don nia ti in phone chu ka da ta a kanu chuan mama lo chuak pheite tinge ruma chuan in khung tlat ni ati a ka chuak pheya zona an nga hle mai kanau mul chuan zona anga min zo chin bak chu soito ka hrilawa ka ngai to na thil dang reng reng a lut theilawa ni ruati kha engtin nge omang khoya nge akalang ina a hawngem apa kha na hawngem zona awatam te lul em ka chung te hne na chuan kanu kapa zanin chu ka chaw dewa kalo mut sanang cheu o tin room lam ka pan le a khuma chuan ka tho hok hoka ka let ton che na ka kol mai don em ni o nilo ka omna le ka chanchin hi a hre tur ani lo chuta ruati ngei chuan min lo kol ta a phone chu ka keng kanga ka en renga kala theilo ka mit tuye tla a mania hri om ti em a ka om lai chuan dar som pahnih alo ri ta rek mai phone call ka dong li a ruati bok ani kala du chuang lova atu khwa lo wara katlai war thak tuk chuan kan eya kapa chuan mama idam sam lovem ni nimini lo ho tang khan I hmel a dik lo ria wa ka hriat chu le ati a kadam thalong kapa ka ti a cho ero khor khat bak ka ei lui theilo ani cho kan ei khama ruma bok chuan ka lut le ngala kapa chuan min lo zui lu ta in kho mi tum lovem ni tinge I mut tak mai ril ruha na te ineyem ni ati a zebra ni in ka hretalo kapa chu engkim ka hona chan ti le kanin hmai zia chu ka hrila kapa chu kabula lo thu in ka dara min ko a e mama kan khovel hi zong ni hausa ti khovel ani a engkonga po hian ri thei kan chep em zong ani hi mo mi hausa fapa ni la chuan an mak pa tan an iai lowang che ma se ente mai na dik tak chuan phulo at ma se ente mai na dik tak chuan phulo anei lo mai na dik tak chuan afam kim lo na zong zong nem atin lo na zong zong nen khan apom veka are theina te en lovin athin lung a thira a hmel le in cheina ni lovin anun chung ril a thlir jok thin mama ke ni te lul min hmai ani ngai chuan na takin om tir su kalla I hmai chu ron hruai ho ta che min ti a kapa chu ka en renga kapa ma se ka ti chuan
kapa ma se kati chuan mama engmak ngai tua ha su engkim hi a thale vek mayang ati a mei chiang maya kapa kha kwa chuk chuk mai kha ka du rum rum mai ole kapa kati a ruati chu ka phone ta a ma se tlang thelo switch off a in ti tlat voi tam tak ka kola atlang thei reng reng lo ka ril ru awa kha tak em ramte ka kol le a ti chuan ramte ka hmangai hruai turing ka lo kal don ka ti thruaya ramte chuan e lo chuk ro ma zan phei kha chu ka khongai sin o ati a ti chuan eng eng emaw soin ro manate kan siam du na phur takin zan kamuta a atu ka chuan ma taka ka thowa ka chung te chuan min thla a kanu chuan mamte ma fim khur hle ang chi o min ti mol mola ti chuan aizol lam tuang chu ka zo le ta a kong thluanin ruati chu ka kola atlang thei reng reng lo tlalem dar li vela aizol chu ka thleng thale a ramte te in ka pan ma sabera ramte po chuan anaw muan te hne na thil engkim alo shil ve boka ti chuan zanria kan e kham chuan chaupo ka shelo chaupo a soi thei hek lo ka thiam pa nen chuan ruati ru chuak tur chuan kan chuak ta a ti chuan ramte chu in chei dang lamin puchung nu te na chuan a luta ruati a be the ni chuan le kha thema thutlem in ziak a pe anga ti chuan ruati chu zanlaya lo chuakin kanin hudon ani ke chuan anin hnung lam pangpar huana chuan a thim laya ka thiam pa chu ka lo ngak ta a ramte chu in chunga chuan a lut ta ma se kan be se lo lutukin an in khat tlatin mi an lo oma ruati nu chu a lo tapa police an lo om bok ramte hi ruati na thona mi anga in soin thilpoi mo ruati mai chana biak tul angin an ina alu tani alo chuaka ke chuan chanchin kalo zot wata ramte chuan hnuailam bi ran chungin ruati abo tuna an zong me ti thu a soita ramte chu lo chuaka ke in chanchin kalo zot wata chuta ramte chuan ruati chu i abo tuna an zong me katia engmo engtin moi ti ruati abo vamu ramte chuan oni e kan man mo angai tiin min pot ngal dor dora scooty chuan kanin phura kan tlan kuala zon nei na po kan hre chuang si lo kila chu ka ril ru abi muk muk mai ani anhu dewa chuan ramte tite ruatin na thona bul hnaya khan dor te oma ta chuan kan chol thina anni khan ruati thian te emo hria tan neang hote kalte ang ti in karot ta a ti chuan kan tlan phei ta a kan hnunga chuan police motor a lo tlana horn an lo pe tuar tuara min lo phaka dinglok te u an ti a kan ding ve mai boka chuta police pakhat chuan ka bana manin min pota hruai ni tiro oni e apoi ka ti khop mai hruaya man ini e atita a nilo hria swalin ne ni enge omzian ni a enge ti swal ka nei ka ti a lerwa lui iruk bawa wangin man hi ni ati tamaya va om lo tak chuta ramte chuan e voina lo thleng chi a ruati chanchin kan hriat vele kan zong ve ngal ani hi hria swalin ne ani alo ti ve boka omzia omlo motora min nor luta ka thiam pa chu an nam son ngala ke chuan ramte ruati kha zong muro ti chuan engkim hi achiang vekang khonga in zong muang che ka tilom loma police ho chuan ti hian kan hne na an soita a ruati abo rual khan apa in i thalak le afanu thalak lo kengin hepa hi hruaite ani a hei hian ka fanu hi aru bawani ti in report kan donga in local masak khan kan hmu chewa tatang khan kan zui chewani in puang mai ro an ti ngala ti chuan min do pa min vua a min vua na kha ana ka tilo ma se ruati pa puchung nunga chuan min rin ngam lo zia ka hriatin ana ka ti ngoi ngoi zo ka ni kong kharan honga lokapa min da ta a min mana fin fiana an nei lova min vua a fin fiana an nei hek lo ma se puchung nunga sum chuan ti theilo anei lo thung loka kong khar thir tlon in hung na chu ka vuana ka trap ta zoi zo ya ruati khoya ngei om ti in
ka tlai var le ta ka chaw hle ai zinglam da som pakhat vela chuan ramte chu police station ah chuan alo kala police ho chu bia in an lo kal ta a ramte in mu em ni kalau ti vata ramte chuan o kan mu ti in hnoi lama mil ngar maya kan chuak fila ramte chuan ka thian apui ka ti lutuk anun na ero kan chan thei talawani atia engmo ti in akor ngonga ka vuana ani chuan ni e ruati chu kan chan to ani ti in amit tuet la veta chuta akor ngong ka von na chu tha in ka thing thi a ruati ti in ka tapa nilo ti in ka thova ruati te in lam panin ka tlan phe ngala anin ko ta chuan mi puyan lo lut khat thupa in chunga ka luta ruati chu mel dang em main khuma an lo zala o awa mel thate lul em abula chuan ka dinga enga moti hian ka avek ani ber a mel ka mu khan midang lo om ve ho chuan min en thupa ruat kalau kala sin tin abula chuan ka thing thia a mai ka chula a samte chu ka chula ruatinu chuan boite shwaya lo thlenga sin thoto ta che boite u shwaya hi khoya ngei om iti thin kha hei ikyang hi om sin ti in a thap ta zoi zoya tlaila malo ni a thlanmual lam kan pan puita nilo ruati ani theilo thlan kan thlenga kwang chu ka kwa bit tlata ai ka tu lo min kal san su ente ka kal san to ngai lo wang che ti in ka tap homa ramte chuan thiana ti the kan nei to lawani kiro hongang ti in min kai thova in lam min pan puita a kana ti hian a soifia zo lawani zana ni a khwa lo thim chuan ka hmangai ruati kha ama chuin om ka phal lawani ti in thlan mual lam ka pana thlan ka thlenga ruat lungphang su o ikyanga ko om to e ka kalsana wang che khan min ngai dam ro o ka ti palu thuk ti in a thlan ma a chuan ka thing thia a top ta